Pu Chairman, Ngopa MPF Local Forum President Rev. E. Ramchulova, tin vawinia District Forum atanga rawn telpuitu Rev. PC Lalrinchhuanga leh District Forum atanga lo kal dangte, tin vawinia Ngopa khawpui atanga khawpui kan tihna chhan chu town in nih tawh avang a nia. Ngopa khawpui atanga zanin ngai pawimawh a MPF Local Forum Programme buatsaih hmangtu lo kal zawng zawng te hmasa berin chungah lawmthu kan sawi hmasa duh a. Tun tum hi lung lam lam te pawh chhe lek lek a, a chhan chu Joint Platform a ka vawi li dinna tur a nia. Mla candidate pangngai hlirin kan ding thin a, amaherawh chu inthlanna nung berah min khawngaihna, min duhsakna zarah tunah chuan mla la ni bawk. Mla candidate ni bawkin kan ding ve thei ta hi Ngopa khawpui khawtlang mipui zawk zawk te chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka sawi hmasa duh bawk a ni. Hun hnung lam chhuikir thui lutuk dawn chuan mittui te tlang tih lo mah a lawmawm lam atang han tan ila. Sangni 18 election-ah sawi tak angin in mi duhsakna avangin Ngopa pawh hnehna ka chang a, tah chuan Ngopa Welfare Aizawl-in hei Pu Kelian Hmingthanga pawma lo kal ve zingah tel a, tah chuan citation te lawmpuiin an rawn pe a, chutah chuan thil pathum vel kha an rawn sawipuiin ka hria. Pakhatna chu Saitual to Saichal Road, Blacktop chungchang a nia, Pahnihna chu Ngopa hi town a dah chungchang a nia. Khi lai Watch Tower chei that chungchang te pawh a telin ka hria. Tah chuan Saitual to Saichal kawng Blacktop chu theih tawpin kan chhuah tlang a, Ngopa Welfare te nen nikhat phei chu kan an la tlang nghe nghe a, Blacktop a nih hma khan. Hei ka mimal a ka thaw ni hauh lova, Welfare member ten min tawiawm tha a, PWD office leh nawr ngai dang apiangah min rawn tawiawm zel thin a. Chuvangin vanneihthlak takin kum sawm chuang blacktop tawh lova kha blacktop hman tum tama a lo ni ta a, a hretu vekin ni vain ka sawi dam lovang a. Tin town chungchangah erawh chuan tlemin buaithlak na deuh awm a. Welfare in ka ti an tih hnu khan ka ti lai kan vcp Pu F Zothansanga Pu Mapuia ka phone chho va, hei officer thenkhat hian town nih chuan ni zain hlawhna a awm thei dawn lo te an ti deuh va, nakinah chuan Ngopa hian ni zain hlawhna bo ta se town nih kan duh tho vang em tih kha ka han zawt a ni. Ani pawn ngawi rawh rawn awm ka lo rawn anga naktuk zingah ka hrilh leng che tia rawn awm an rawn khan Ni zaih lohna tawp dawn chuan kan duh rih lo tur a i ngai ang tia chuan hma kan an la chhunzawm lo va, eng emaw chen. Amaherawh chu kan meeting na tho GAD a Joint Secretary in a a tak takah chuan la rei ang town ah a mi Saitual te dang te pawn an la vek tho alawm ni zaih lohna biate te pawn chuvang chuan eh Hei chu ti ula pawi lovang a tia kan rawn tha leh a, kan khawtlang hruaitute pawh tah chuan hmala chhunzawm kan ti avangin kan Deputy CM Pu Tawn Luia khun khan takin kan va hmu leh ta a, ani chuan hma min lo laksakin ka rawt na takah phei chuan Ngopa leh Kawl kulh ania ka rawt, amaherawh chu kan hotuten file an han ti che tan a, Civil SDO awmna chin hi ti phawt ang an ti a, an dil ve ka hriat hauh lo. Kawr tha leh West Phaileng te pawh an rawn ni a ni. Anni bulah pawh ka sawi a, anni pawn ka tih lai khan kan dil lo ve. Te Ngo Bazar, Ngo Welfare zar zel te pawh niang chu an zo ah kei chuan ka ngai bawk a ni. Tichuan town kan nih avanga helaia thil thleng tam tak kan hria a, vawinia Covid harsatna te avangin A malsawmna lam ti ila, UDNPA tih intar tur works ten a lo lut thei lo pawhin ka ti khawp a, vawi tam tak sorkarah pawh ka ngen a kan hotute amawr chu Ngopa chauh ni lovin Mizoram a town dangah pawh chhuak lei thei loin keini ang census town ni lo Mizoram budget ei bik tur angah kha chuan a theih ta lova, central fund atanga hmuh chin ho awm theihna chinah khan tlem tlem a rawn chhuak ta chauh a ni Covid hnuah khan. Term thar erawh chuan tu pawh mla sela UDNPA constructed under UDNPA tih hi Ngopa khawpuiah hian intar hman ngei ang tih ka ring a. Tin, hemi avanga Mizoram khaw fai ber. Khawpui fai ber lawmman kan rawn lak te pawh a lawmawm ka ti khawp mai a, he inelna kan tel theihna chan hi a bul rawn intanna chu Ngopa Welfare a ni tih pawh chiang takin ka sawi duh bawk a ni. Tin, kan thawhhona avangin tun term chhung hian kum hnih leh chanve zet hnathawhna hun nei lo mah ila, helai hall ah ngei pawh ka rawn kal a. Covid vanglai kha chuanin an buai em em a, kan NGO te, kan khawtlang hruaitu te, Covid vei leh thil dangah kan Health Department te pawh an buai em em a, tiang khan a kum a kum kan awm tlang a, chuti chung chuan Ngopa hian hmasawnna hmel thar tam tak kan hmu a. Heng zawng zawng hi kan zavai kan thaw ho na vang a ni tih erawh chu ka hria a. Kan VC te pawh chu chu ngai kan ti apiang ram takin rawn pe thla a, tin kan NGO lam te pawn tul ang chi sorkara theh luh tur ngai a awm chuan nikhat mah delay loin theihtawp an rawn chhuah thla bawk a. Tin, chu mai ni lovin. Aizawlah Ngopa khawtlang hmangaih em em tu kan welfare ten office ah ka hman loh changin ka aiawh te leh Ngopa khawtlang au aiawhin an lo um zui zel bawk a ni. Heng zawng zawng avang hian a vai vai chu kan sawi seng lo vang a, amaherawh chu a lar zualah chuan hei Mizorama a hmasa ber atan Youth Development Centre kan han nei a, Sawi tak angin tunah chuan ral tlan an awm a, duh angin kan la chei hnu hman lo va. Nefu, North Eastern Farmer Union te nen atang kawpin Cement Mistri Training hlawhtling takin kan huaihawt ta a. Hetah hian Ngopa leh chhehvel thalai te mamawh tam tak training theih nana ruahman a nia. Hun lo kal zelah chuan tangkai taka hman chhoh pawh a la nih ngei ka beisei bawk a ni. Tin. Ngopa in KTP khawmpui kum thar a thleng dawn a, tui lama harsatna awm thei deuh avangin KTP General Conference hma ngei a solar pumping ti zo turin department te nen hma kan rawn la tlang a, department pawn min hman bawhpui a, tunah erawh chuan hawn mai thei tura peih a ni tawhin ka hria a. Inthlan ten zo sela, inthlan zawh tirah chuan khawr sawm chuang man he Ngopa Solar Pumping hi hawn mai theih a ni tawh dawn bawk a ni. Tin, zirna lam an sawi ta ila, Lengteng biala hmasa ber atan Science leh Commerce team kan hotute duhsakna zarah Ngopa Higher Secondary School-ah a lo bet tel ta a. Aizawla seat inchat lova rilru na taka Science leh Commerce zir duh kan bial atanga haw thin te mitthla an lang a, heng ho hian Ngopa ah an zir thei tawh a, mahni deuh khan ka va tlawh a, an lo zir mek a, zirlai pawh a mawi tawk tak, thahnem tawk tak an awm a, an zingah pawh thu ka zu sawi nghe nghe a, lawmawm ka ti hle a, hemi atan hian hmachhawpah pawh. Ngopa khaw pawn lam an lo awm nual avangin thil ti thei te kan la awm chuan Ngopa khaw pawn lam tan pawh hostel project te pawh tih ngai a ni tih a hmunah ka zu hmuhna ah ka zu hre chhuak bawk a ni. Tin, chu mai ni lovin SDEO, Sub Divisional Education Officer, sorkar hmasa khan Hmanhmawh takin chiang kuang chiah lovin min hawn sak hman a, mahse lawmawm ka ti em em na chu a chiang kuang lo kha ka sawi sel chuang lo a, khatianga an lo tia kha hmalak chhun zawm theihin a lo awm hlauh mai a. Amor chu khaw dang tam tak ven thawn a nei vangin kan minister in kan innawr kan innawr na a, min han nghah fual pui hret a, a nih loh chuan vaireng teh te pawh ngopa nena awm tura eng emaw laia disawt tih rual a nia, tunah hian vaireng teh te an la nei lo a. Ngopa bik file a kan kal tir a, a thar anga a dik a kan tih chuan pressure dang awm dawn sia nghak hlek ila nghak dai ila tia Covid a rawn leng ta sia duh ai chuan kan nghak dai ta vah vah a, a tawp lawngah phei chuan kan innawr nasa a tihian a building tur te min sak sakin tunah hian SDEO Kan nei ta a, helai chhehvela zirtirtu an thil buaipui a, hlawh leh thil dang buai te, tin pension leh thil dang tam tak buaipui a, Champhai te, Khawzawl te, Saitual te kal thin tan khan kal ngai tawh lovin helai hmun maiah Ngopa an ti fel thei dawn ta bawk a, ka lawmpui em em bawk a ni. Tin. Ngopa Higher Secondary School hi tun atang chuan Government Ngopa Higher Secondary School tih a lo ni ve dawn ta te. Tin, K Lalthlamuana Memorial High School te pawh Government K Lalthlamuana Memorial High School a ni ve tur te pawh hi. Ka lawmpui em em bawk chu a ni. Tin, Health Department lamah Health na ban kal lawk ta ila, ka mla tlin hma atang tawh khawtlang hruaitute leh NGO hruaituten an sawi thin, Dental Doctor awm thei se tih chu District Hospital tih lohah chuan kan Health Minister te duhsak daih ngopa ah dah a lo ni ta bawk a. CHC na ken tel tur leh thil dang tam tak chu Sum indaih loh avang leh thawktu lam indaih loh lovangin kan la tifamkim thei lo na a, amaherawh chu kan Minister lo kal laina hmunah ka enpui a, a building thar sakna tur pawh chak takin min bawh zui sak a. Sum harsatna avangin Nabad Trade Trade ah tel hman ta lo va, Notice Khawdungsei hi amount a tlem deuh avangin crore li tlin lo vain a tel thei a. Tunah hian. CHC tur hianin khawl riat vel proposal ah kal mek a, Nabard 29 ah chuan tel hman turin kan beisei bawk a ni. Tin, Covid laia tulna avangin hospital ina motor a neih sa mla fund hmanga chei that a ni a, chu mai bakah damlo phur nana ngaih avangin mla fund bawkin Ambulance kan lei bawk a, tangkai takin Covid lai zawng pawn ngopa mai ni lovin ngopa chhe vel thlengin damlo ten an hmang tangkaiin tunah pawh tlan thein lo a, hman tangkai a lo ni mek bawk a ni. Thing ngopa hi khua lo lian a, Health Sub Centre pakhatin min zo tawh lo va, chuvangin chhim vengah hian Health Clinic Centre a ngai a ni tiin a bik takin Kawlpul Hmar veng nen kan Minister-ah an lawmpui tih zawh tawh hnuah Kan ngen hnuhnawh leh a, hei pawh hi kan VC ten a tul tul an rawn tia, kan NGO te pawn Ngopa Chhim Veng Branch YMA te pawh ka fak khawp mai a, an nin hlawh nei loin he centre a function hma theih nan an thawk bawk a, tunah chuan hawn a lo ni ta a, duhthu la sam lo mahse ti hian hman tangkai theih tan a lo ni a, a building tur pawh hi nuaih 15 Saski-ah dah a ni a. Election zawh veleh a chhuak fel tawh a, a contractor tur pawh huat a ni tawh a. Election zawh veleh a building sak hna hi chhim vengah tan a ni dawn bawk a ni. Tin thil dang tam tak kan beisei loin hei tha lai te ah pawh hei tuna kan awm mekna pawh hi badminton khel thin an awm avangin carpet pha ngaiin an ti a, sum harsa tak karah infiam mite duhsakna in Kan rawn phah thei a, hlawhawm ka ti hle a. Tin, zir zirlai bikah hian rethei taka zir chhuak ka nih avangin admission fee tur te pawh mi ta puk chang ka nei thin a. Ka naute rem hi Vellore a zai laiin chuvang chuan lehkha thiam thei harsa te an admission fee leh uniform leh textbook man tur hi tih ang kan ti a. Chu chu BDO chairman na hnuaiah party in duhsakna tel hauh lovin kan rawn thlang a. Kan party ho mla pawh ka fak duh a, then hi chu rawn vui ve lek lek thin na a, hei hi a thiam thiam ni lovin a thiam first a pass chin mahse chhungkaw harsa a ni a, a dawng lo nih pawh kha chhungkaw harsa lo vang a nih chuan thil lawmawm lam zawk a ni a, hetah hian zirlai za chuang fe tun kum nga chhung hian kan pe hman bawk a ni. Tin, in zarah leh Pathian zarah chakna kan chang leh anih chuan zirlaite outlook tih zau nan hianin chu pawh chu party in duhsakna tel hauh lovin high school a pakhatna ho, higher a pakhatna ho, An school a pakhatna zel te kha excursion kal tir turin ruahmanna rilru lamah chuan awm a, hei erawh chu term a tawp mai tawh dawn avangin term thar a kan tit leh chuan mahnia a thiam thei ho leh zirlai harsa tanpuina ka puang tawh nghe nghe a. SRDC zirlai ho kan kal tir a, a zawng chhang tlak tlatin ka hria a, hei hi naupang ho inel nan pawh a ni bawk dawn a. Chuvang chuan Exarson Delhi a te kal tur khan mnf emaw zpm nih ngai dawn lo a, an school theuh a lehkha zir vak kha ni mai a ni. Chuvangin an zir vak a pakhat nan nih kha chuan Hlawhtlinna kan chang leh anih chuan kum tharah hian kan kaltir tan hma dawn bawk a ni. Chuan a dang pawh hei ka sawi tur a tam a, heti lai Ayush building kan sak te leh tuna laboratory building pu kum thar an sak mek te pawh hi sawi dawn chuan a awm ang a, tin thil dang dang pawh amaherawh chu rilru lamah KTP General Conference lam te pawh a lang a, hei KTP General Conference a in Organising Committee in ha em em a. Chutih rual chuan Aizawl lamah a hming mla te kan nih avangin kan lo pui ve lawp lawp chang pawh a awm bawk a. Tuna Ngopa khaw chunga black topping kan rawn hmuh te, tin CM in a bika min pek nuaih sawmnga hmang tein engemaw chen hmalakna kalpui a ni a. Tin, keini hmalakna ni lo department in khawmpui lian thlen dawn avanga min duhsakna hrim hrim te pawh a lo awm bawk a, PWD department chungah pawh. Minute a in Lawmthu ka sawi bawk a ni. A tawp lamah chuan hei a hminga mla nih takah chuan inzir nan te kan hmang a, thil thiam sa kan nih loh avangin mla la nih miah hma chuan thil te i sawi huai awl a. Kan candidate tuna thenkhat te pawh ka thiam loh hauh lova, electric bill te phei chu sorkarin direct a tih thei a ni lova, Joint Electric City Regulation Commission hi Manipur nen kan intawm a, an tihsan dawn pawn mipui te ngaihdan te, tlawmngai pawl te ngaihdan te an la thin a, duh hun huna sorkarin a tihhniam leh a tihsan theih pawh a lo ni chiah lova. Amor chutia han nih takah eng emaw chen inzara inzirna kan han neih takah chuan Central Budget kal hmang te, tin helai Mizoram Budget kal hmang te pawh eng emaw chen inzarah kan han hre ve ta a. Khang kan in englohna atangin hmachhawp tam tak kan nei a. Ngopa Field Number Two Pu Lempa pawh hi tunah hian External Aided Project hnuaiah Sport-ah tunah hian telh tura ruahman mek a ni a, inthlan hmain a fel hman lo deuh hret a, Health Care ang deuh bawk khan Health Care pawh EAP ah tho ni lo. Loan, Asian Development Bank atang loan crore sangkhat tura tih mek a ni pawh thupung chuan an pawm tawh a, tun la fel lo a health care bill kan bat zawng zawng te leh health care tha zawk kal nan khang pawh a kal dawn a. Tin chu mai bakah kan zirna in te tin heti lai chu kut hnathawk tu tamna a ni a, hei zpm party pawh ka lawm em em na chu mla family zingah min fak awm chhun ka ni ang em aw ka ti a, helai kut hnathawk tu ten dawnfawh Tha taka in lo chin loh thin avangin an party PR ngeiah min fak a lawmthu pawh an chungah ka sawi duh a, ka tih chu ni hauh lo, kut hnathawktute zara ka lo dawn ve a nia lawmthu kan sawi duh a, hungte pawh taima takin kut hnathawktuten an ti a, Ngopa a bik kan nihna, Ngopa in dawn fawh lian thar thei ni tih kan tih chhuah a ni a, tunah chuan min en dawnin hmun tam takah an ching ve ṭang ta zawk a nia. Heng zawng zawngah pawh hian hmalakna thar nen rilruah chuan awm a, kut hnathawktute chu kan taima. Amaherawhchu, hun harsa Covid hun thim tawng loin ruahmanna mumal tak nen han ti chho ta ila, tunai nasa hian helai area hi kan chhang chho thei ang tih ka ring a, chumi tur pawh chuan cold storage te pawh project kan siam a, hei la hlawhtling chiah lova tiang khanin kan thar chhuah dah thatna tur lam thlengin rilru chuan a hawi chho tan tawh a. Tin, chu mai bakah kan CHC te pawh hi a nih dan tura function theih nan te, tin district in singsa mekah office thar tam tak a rawn piang chho dawn a, Ngopa te pawh hian SDPO hi a awm ngei ngei la ngai tur a nia. Tin, chu mai bakah office dang dang leh heti laia khawpui a lo nih tawhna zawna Ngopa in a nihna tur a nihna tur hmalakna tur tam tak a awm bawk a. Heng zawng zawng la chho thei tur hian Tuna candidate zingah hian a fel ber leh a tha ber chu ka ni hauh lo ang tih ka ring a, amaherawh chu rilruin kum nga intana tling lo chung chunga hma lak takah chuan an ni ai ka that vang leh loin vei sa leh kan tlin tuk atanga han bawh zui buan buan nghal tur tam tak te a lo duang ve lo thei lo va, chung zawng zawng te chu term khat na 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 chu covid tih buai lova chhunzawm ve leh theih nan Ngopa khawpui mipuite hian khawngaih taka term khat Covid tih buai lo a heng kan rilru awm sa leh hmachhawp tam tak te nangni nena tang tanga ti hlawhtling thei tura chance min pe leh turin ka ngen cheu a, kar leh thawh leh nia ka symbol arsia inthlan hmasa in tiang bawk khan min tihsak leh theuh tun ka ngen cheu nia ka lawm e.